ตัวไหนhian Isua Pianna hmun pan turin kan kala Biakin kan han lo thota hei ti hian يلا هذا لا hei thla te phon lo nua la ti hmun hi ti hian Biakin in an han sakna na ti hian kan han kal mga helai hi entrance ania hen hi kan in line mereka saya pikir bahwa itu benar kalau harus terjadi secara itu mungkin ada placenta ya ini line tepo hi kangai ya where you from we are from India India yeah okay. and you I'm from here okay thank you nice to meet you we are coming with 80 members okay approximately để chúng ta hiên hi kan han lu do na helai hian kan in line na sa khop maya in line po hi hei an tam khop maya chhungah hian hei ke ni po kan in line ve do na kan grupa ni ada hal kan nak sahih kadang kam my friends from India I go from here ani le kan duk to ko tanga ti chuan kan hun te aron thlen huna kan ron lang leang kan hak le le to mai duang takero chuan tourist hi ara sa bawngin voina hian kan omrei thei don lova eng pon ni sela kan dali so Krista Pianna hmun kan han thleng hi kan lom phrim lok thak kan ti to ani ti khan gan du tok le khotan tuna hian Isua Pianna hmun kan om meka helai hmunah hian Biakin dawin hmun an lo siama an ti ro pui em maya til khai ti po hi atam khop maya hian tourist mun rang om te ti hian kan han thu chola hei ke po kan thu chol ve loka lukhum te po phel turan tia maro chu khum hi anom thoba kan han phelanga hei tuna hian tourist tam tak thahnem tak kan phun khom meka zo te po hei a hlomin kan han oma hian kan han tling khom ani a Bethlehem ti Bethlehem tu Christmas tu Isua Pianna mun ngei kan han oma a vannei thak lein ka ria a he kan omna Biakin hming hi native church tiania om sia chu a hmun ngak Biakin ti na te po niam chu tuna hian kan han khom meka he laya hian hei kan han hnu mi ding lawa mi ho hi so ten lai bor he la hi so ki na tun di ka kan han siam ani a ti hian visitor tan po visitor khang khang al siama Isua no te
อันนี้ลายเหล่มเต้ขัดเตียนที่คริสต์มาสกันห่วงที่เขาค่ะอันนี้ตัวน้ำมีฮีเฮ้ยมาลายอันเพียงเดระอันเสียวอันนี้เป็นอาเฮียนคริสเตียนมาสาเตนะกันทุรินเตเละอิสุคริสตาจงจางทิลปอยหมอตักไว้บุลมีอันติค่ะเรียกค่ะไอ้ตัวอาเฮียนพร้อมแล้วแต่พออาเฮียนอันนี้ตัวนั้นมีแต่พอที่มาลายคริสเตียนเตหวินะมันจีที่เฮียนตัวนี้สิกันกัลมุกมายาข้อเวลหุ่นครั้งอัตรินตัวน่าเฮียนกับคริสเตียนBiakin chung ta chu ni ei ki hian kan han lu heti kan han ti tok mai lo hi chuan kun hi apai chi tu wa chau kan hu thei don lo hian in la nga tu wa chau tu na hian kan han tu loi rồi ra tu na kan han hu hi Isua Pianna hmun Bethlehem thế ni hian tur gai tam tak hian teamin briefing te an nei thling tong trai na ten hmun manga na hian Bethlehem Isua Christa Pianna hmunah kanom me kani ole kan hun hi atai khop maya tuna hian ke ni hun phei chu ala la khop maya kan intlar put maya tlawhtu an tam ma veina hian tuna kan han hmuh hian khi hian kan intlar thup mai ani chuwak chuan hmun hi pilgrimage kan tia sa phuat na thila Christian hun poimo tlawh kalkhom te ina an tlawh ngei na hmun ani ei po kan han kal ania kan tlawh hmunah hi pathian zara kan vannei hi kan han tlawh dam chhungah kan tlawh thei tawlo tur te ani chuan helai hmun kan han thleng ringot po hi pathian mal som na ani nam hrang ten he hmun hi an tlawh hun hlutak le sum tam tak sengin an tlawh in hlan thar na te an nei thin ani tuna hian hei intlar hi kan tam em maya kan hun tak phei hi chu tik nge ron thlenang po kan threlo ani po ni sela kan lo ngak ve photanga ti hian han tlawh tur em chuang kha a om lowa kan huang hian a chhungah hian an lu ta thu thleng te an thu han hlan na te an nei rei tak hi an om rong lo ni ole ati song kha kan report thei chu report re se ale boin hi turis hi an ras khop maya ei tuna hian mi za engama sa adin laina mun hrang atoi nan on kala Isua Christa Pianna hmun Bethlehem to turin ei mi hrang hi hian hei kan in tlar tlawm ani ke ni phei hi chu kan la nung he maya kan mi chang te nga in hei tuna hian de kan han la wal ani heta hian lu le tur ani hei a in tlar ate hi mi ngo sa mai kan ni kan kun te po hi tai ma hei tuna hian hei kun hrang ya rong kalan ni where from you come? What? Albania. Okay, you are coming in group? Okay, all of you? Okay. This was Slovenia. Romania. Slovenia.
Okay, okay. So nice to meet you all. God bless you. Nice to meet you too. Okay. Okay. Thì hình hình phát ta phải làm cái là hay kỹ ni po hay cần team hậu cần gì à tu là hiền Bethel Holy Land Bethel group cần gì hay tu là hiền cần nó lụt thấy xí là hay cần intlar qual về là nè hay à hay lại hôm nay rồi cái chỗ cần cất về nghe nè thế rồi chú à thế tu tên mình lâu cái đó nè cần cất nghe nè thế rồi chú cần nó sò đó nè cần hôm nay là rồng theng mấy đòn lâu xí à chú vàng chuan hay time te kan han pass a e yan hu thang tana tangin ron kal ko ma he hello how are you where from you come from okay so in team okay okay God bless you all. Hey, Albania. You come from Ghana? Yes, we come From Ghana. Nice to meet you. Nice to meet you. I'm from India. India. Okay. Namaste. Thank you. Let's take picture. Namaste. Yes. So. Namaste, India. Thank you. Namaste. Okay. Ghana trangin rongkala in team around. I'll come to India. Okay. You please come to India. Enjoy your holy. Okay. Sure. Okay, your time will come soon. Yeah. Okay. Bye-bye. God This bless is you Ghana. all. This is Ghana. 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 God bless Ghana. God bless. Okay. Ghana tranga kalte. Ani ya hey. Timin an ron kal ani. Okay, Ghana. God bless Ghana. Bless you. Okay. Bless you. Ghana, with our own eyes, we've seen the goodness of the Lord and the glory of the Lord. There's no doubt. Receive Jesus as your Lord and personal Savior. You're going to have your salvation. Bye. Yes. God bless you. Okay. Bye. Okay, tekan Ghana tranga rong kalte. Nen ka hay mu ve zok lum boka. Ei tu na hian kan tlawhtu ra hi apoi mo ni ti chu hai rual ni to lo ni. Ole tekan kan du tok le photanga kan hun rot thlen tur te kan ngak le lokan. Ole tu na hian Isua Pianna hun Bethlehem ran champe Bethlehem mun kha kan han henga hei an tam em maya elaya hian thut khom na te an sia ba te ke pho kan thu ha chol renga ti hian kan thu ha chol renga còn là tu nại hiền Biakin chung real lai takah thì kan han khen phi về á đi kan lần chi á thế lại ở hiền Isua Krista lem Josepha lem thế lại hiện là lâu ta ra hay akhir na một quay một tóc anh hiểu me cho thế lại hiện RC anh ta trước mày à lại hiện Isua Krista nấu sữa mai mà Wait a minute. We have our time.
Don't push. Ella mendorong lah. Aku menjaga dulu dari belakang. Ella mendorong. Takut dia sulit. Masih indah ya, masih indah ya. Sabar. Tahan Kak Tony situ. Tahan. My group. Indonesia. My group, I be the first one, please. Okay. Let the guy go first. Mekhi Biakin hnuai khang ya chuan helai hmun takah hi kanla Isua Krista pian hmun ani hian helai hian Isua Krista piang ani pian na hmun hi Biakin ini ya chuan kan pulpit hnuaiah ani chu tiang chuan ya tourist ho hian in thaw na sai maya hian ho hi helai hmun hi ni maya hian ta hian mi tham takin helai hmun sa khen ram takah tangin an tlawh tuna hian lut ega basa tan oma hian helai hmun hi Bethlehem kanal Isua Krista pian na hmun ngei ani le to le patang helai hmun hi Isua Krista pian na hmun lai chu ani kan khoi ve ngei ani hi helai hmun hi kanal Isua Krista pian na hmun Bethlehem Bawng tlawm kan ti thin kha ani helai hmun hi tun ma atanga an lo ven him tlat ani hmun ma te hi tourist hoina ol samzoka kan mu theina turin an lo veng him tlata Biakin Hemi Pianna an han sak nan te po hi an bei ursun hle maya helai zon cholai tak hi keini Biakin anga chuan kan pulpit mun thiang lim zon kha ani ti hian RC te an han siama an chhungah an zongin tourist te point an zu tlawh in du chen te po om thei lova he hmun motur hian hmun latak atangin sum le pai tam tak sengin ni tin mai visitors an omani ke ni point helai hmun hi kan han tloin hmun ngei te kan han kal thea alom tak zeta khovel min chandam tura lo piang Isua Krista pian na hmun ngei kan han mu meu chuan redaru te po athar du ngei mai helaya hian chhungah Biakin at hmun poimo lai khalai bula khan siama kan zu chuk thla kan zimu mup maya thalap na hun reilo te chu han siama sela hun te atot thi em wangin duang tak pon helai mun hian om rei thei lawa ke ni po kan duang tok rei chu om lo mai la helai mun te kan zu thlenga re ro tong trai na te kan han mang thei boka
pathian mal som na ro pui tak ani he hmun motura kan kal hlat zia te kan han ngai tu chuan helai kan han thleng thei hi a hlo thlin thlak hle ani ole helai Isu Krista pianna hmun kan han tar lan thei chu khati jong kha ni phot ro se